Bengaluru khopoya apartment building totle machine cheng tam na chuan mi chu anin sul pel zul suta mase tu main chulai apartment building a pindan pakhat phena thil thleng chu an shelavani nula pakhat Mahalakshmi chu achin sha tur omlovin abawa zon me kania abawa changin kar khat vel ani to nge ya a cell phone ain ofa tu main achin an shelawa a chena flat po pon lama an kal thlapani chutia Mahalakshmi abaw mek lai chuan Bengaluru khopoya apartment building a chuan thilrim chatak mai chu building a cheng ve dang te chuan an che jana arim chu are theimai bok si lova a to pa chuan building a cheng te chuan thilrim chatak mai chu an twar thei to ngang lova tuina chinga lo chuak nge ni sha tumin alo chhuana mun chu arima changin an zung ta ni rim lo chhuana lam chu an han sui zela nula bawan zon mek Mahalakshmi feta changa lo chhuak ani ti chu an she thei ta ni ti chuan a chung te chu shil sha tan nia an fanu inwa chinga thilrim chatak lo chhuak chu engthil nge ni sha tumin chabi spare chuan in chu an han hong ta a kongka an han hun chia chuan boruak rim chher tuk mai chuan in chung chu alwa khat ne hleya boruak leng vel ti chu a shi se lo ngoi ani chhuate po chu alo ban chep chhuapa a nuwa an han en fiale chuan chhuada chuan mishing thisen le taksa troi to changa thil tui nang lo chhuak rawlam to ni ti an chi theya Mahalakshmi nu le alai zon nu chuan fridge chu anan honga chome rei tak da troite aum ne nga yen an han hun chuan an be se phak mi alo thil rap thak tak chu an mutani an fanu an lai zon nu taksabung shang te chu fridge chunga chuan alo uma a taksabung shang te chu saranga ain pek thlap bokani tun chuma kan case ngai thlak tur hi kumsom ni pakomi Mahalakshmi kheisaniya Mahalakshmi nun hi atluang tlam lo hleya boina neu po anga vereng chin inbum na thuwa le pemkol vereng ani thuwa chuan boina atok ve zeu china a chen chuan tripura mi ani ye antia a chenin a chung tenen nepala changa ron pem lu tan ni anti ve boka nelamam gala khwa Bengaluru state a an chung kwayen anin beng bela unaw pathum singa pakhatani pasal nei tuyen a pasal hi hemanda saniya a pasal hian mobile phone accessory store aneya an pani hian fanu kumlimi an nei boka mase ani nei na chuan kumruk cha daya ani nei chung song point nu pahlim tak tia soitur an nelem lovani October tha kumsang hi somni pathuma chuan anin chena inchen satlia poni lovin anin ti boy shepa police a hial an boina chu athlenga Mahalakshmi chuan a pasal chen tak heman chu case file saka hemana thinrim chuan case file nan le sak boka ti chuan February kumsang ni somni palia chuan hemanan Mahalakshmi nen anin hnial boya anin hau shep nuwa Mahalakshmi chuan a o male apuma a se thu soi boka anin lai china a chiat na sat chan bernian soi pakhat chu Mahalakshmi hian an panen anin nei lai ringin ngai so ngalo nei wangani ome September thla kumsang ni somni pathoma changkhan Mahalakshmi chuan a pasal chenin ama in a khosa chena masedan mangin an lain chen fil lo thungani inlwa sang to ma se in hnialan bang chuang lova anin hau fowa heman chuan anin chen chana chuan awere wanga apu tlata chate teya thil soya anin bia kan nei ngai lovani atira chuan an fanu chu Mahalakshmi nena a cheng veya mase huna reide nu chuan Mahalakshmi chuan a fanu chu a pasal hlui hemana bula chuan adale dai thung a fanu chu awatlo ve de ureng thunga ti chuan a pasal le a fanu laka changa a khosak shan tak nuwa chuan Mahalakshmi chu anu chapa hukum single anu puibula reilote cheng veya mase reipo a chen main anin millo zuya a unaw patenu panen anin haule shepa anu chapa tenu pain an pem santa ga chuan Velikoval apartment building a flat pakhat lian vak lo chu amain alwa lut ve ta a molar ve tak pakhata na a muzuya a na chuan zanrei tak tak thleng duty te angai china a na hi atlang puin jengdar kwale a chan ve changa
zandar som le achan ve thleng duty te ngai chin ani an talama a hun tam zok a mandala wangin chendral kumna hun po anei ngai manglawa a chenom te nen po anin shipo thamang lawani a chenom te chuan Mahalakshmi mi zia an sia dan chu mitong tam lo tak a jul fe a lo chuan midang bengai lem lawania a chenom te nena ti vel phei chu a tingai lem lo ne ngei turani a chenom te hian a chanchin po hi an chimang lo renga pasal anei to ti le anin chen to tip te po chu an lo shelawani hetia a chenom te nena anin to po lo lu tu ka wang hian a chunga pawikhawihtu tan po du thala cheta rem pha veu mai theya a chenom te chuan an buildinga thilrim chetak an siata wangin an jim sha chu alo chuana mun an pung puzon deuh top mai ni ti chuan an buildinga first floor Mahalakshmi flat a chuan an jim sha chu a top te chata chabis per manga hungin a chunga thilom chu an mu thei ta a September ni somni pakhat kumsang ni somni pali khana niya Mahalakshmi chena fleta chenom te le an building nei tu te baka anu le a unaw nu ten a chunga thilan mu ni hi Mahalakshmi nu mina le alai zon nu Lakshmi baka an makpa Lakshmi pasalte chu in chunga lut masan niya an kong ka khonralin thilrim chhelu tuk tor hlai theilo chuan arun ur ngala an mai chu ponin an tuam to pa an cell phone torchlight chu chiengin in chunga chuan an lut ta ni flat chunga chuan thole ran nung an lo tam hleya pindan chu a oma mase khumero a om lo thunga chhuata mattress le puan tlem alo om nuala luggage dumlian tak alo le teng mai boka mina chuan rim lo chhuana ber chu fridge atangin ane nge yang tin fridge lam chu panin akal ta a kong khara hong chu chuta che chuan thilrim chhelu tuk tak mai chu aron bo chhuwa khok ang mai hian aron ui ngal emema fridge chunga chuan afano Mahalakshmi taksabung sang sang te chu fridge shelf pathuma lowin no khat vek chu a mutani shelf noi bera chuan Mahalakshmi lupunga oma anthil mu chuan ati phok lekna sa hleya mina le afano Mahalakshmi laizon no Lakshmi te chu pon lama auje chel chulin an tlan chuak ngala an thoma an chenoma cheng te po chu aron phone khom ngal chup chupa police ta shil shat ngalan niya police tele an team te chu crime scene a chuan aron thleng ngal thwaya in chung chu arim chat ema wangin police te chuan double marks an wa in chunga chuan an valut ta ni police officer pakhat phei chu crime scene a alwak na sa hleya twal thana satya anilawa rong taka lainat na le khongai na tellawa mishing pui nge thana ani wangin mi puin an ngai vel hle ni Mahalakshmi taksa hi munsom lia changa munsom nga pakwa vela chandaraniya rap thak takanir ngot forensic lampoin crime scene le merwang chu an enfia ngala forensic lam te chuan uluk taka an enfia nuwa Mahalakshmi hi ni som pakwa liam ta vela tha ani antia police te point anti duranti ngala Mahalakshmi ne na inkung kaina nei te chu thozo fiatan station lama shwai ngalan niya chungjenga chuan apasal hlui heman chu amma saberani heman chuan Mahalakshmi nen chuan anin chendai to thu soin an chen haulo na po are to thu soya an fanu amu du huna bak anin mu ngai lo thu soini amu nun ber chu thakhat liam ta vel khan ani thu soin heti hian asoya anin nei lai khan Mahalakshmi chu fashion factory pakhata na thok china chuta chuan ngai song ani wangin anu pa chuan anin hau pha sia ne na soya jum khat chu angai song pa astra ne na anin biak na chat aman thu soi boka athinjim em wangin anu pui ngai song pa chu police a complaina chu Mahalakshmi chuan thinjim puin apasal himan ngei chu ama kuthak tuwa puin a complain vele ngala ti te chu nu chui tu te nera chuan a shil ta veka police te chuan athu soi chu adik nge yem ti fin fia turin Mahalakshmi chena flat building CCTV footage chu anan ena asuyang nge yin poikhoina thlen male thlen lai velin Mahalakshmi chena ina emo building a chuan heman ring reng chu mu tu rom lovani an merin hlel ma saber a filim ta ga chuan Mahalakshmi bial paniya an soi asraf chu an chui zui le ta a asraf hi sammet tu niya
Uttarakhand changa Bengaluru wa pemlu tani hnutchhiah te chuan Mahalakshmi le Ashraf te chuan inlai china an nei ngai ti chu an confirm ta a ma se thaliam ta vela khan anin chen fel le der to ni ome khol le chat record chang te chuan Mahalakshmi nen thakhat liam ta khan an loin beto ngai lo ti an she thaya ti chuan an mirin hlel ber te pani chu an fihlim le taphota police te chuan Mahalakshmi na tho na lama kalin a tho pui te chu tho an zot fia vele ta a chuta chuan police ten September ni achang dai to khan Mahalakshmi cell phone chu an switch off to ani ti an che chuak ta ni a tho na muna an team leader Ranjan report chu September ni achang ve khan a chinchhia tur omlovin abawa are zui ngal mak ti te chu an che chuak le ta a police ten team leader Ranjan le Mahalakshmi cell phone history anan chuya chuta chuan thlariat liam ta khan an lovin beto a in lai china thuk tak midang shiat puilo anin kara chuan alo omreng ani ti chu an che chuak ta ni CCTV footage vel an han en le nu chuan Ranjan chu an marin hlel ber an prime suspect alo ni ta a Ranjan hi kumsum thum mi ni ya Suri Badra district Odisha mi ni Mahalakshmi case chuan state pani akhoi tel ta chu anita dera hnutchhiah te chuan Ranjan che tan vel anan chui chuan Bhubaneswar tantlangin Odisha an khwa alo hodai ani ti chu an cheta a Odisha emo an khochenom cha West Bengal a chuan a biru ni an jingani ti chuan Odisha le West Bengal police te chu biak pon nia mun tina inzar pharin Ranjan chu an zung ta ni hnutchhiah te chuan a unau pa smiti kaltangin an chuya a unau pa hi Bengaluru wa chengve thawaniya zona te an zo nuwa a unau pa smiti chuan a u chanchin chu a soitani smiti chuan a soidan chuan a unau pa Ranjan chuan twal atha nuluka a thil ti chu abula ain puanga Bengaluru chu chhuasan atum thu le ama ngei po chu Bengaluru chhuasan tura asom thu asoya Ranjan chu Bengaluru changin Barampur Odisha akala chuta chuan anaw mi pa Satya Ranjan bula avabiru ni anaw Satya bula hian ni som changa ni som pani vel akhosa a unaw pa Satya bula po hian apoi khoidan awain puang le vek bok police ten aumna an chui zui zel ti asia da wangin bedralama anin puya chuan Ranjan chu alet le a September ni somni pali tlaya chuan a thlenga achung to bula chuan naman mo thlak tak awma wangin ina aron ho so kani tina soya mase anuluka apoi khoidan zong zong chu anu hnena chapchungin ain puang le vekani zankhat an ina chuan aria ka atuk varjiana apa scooter khal chhuakin an ina chenga kilometer khatle achan ve vela hla thlan mola kalin chuta chuan thingkunga awain khai hlum ta ni jingni chwa nuwa mi ten an mowa police nena chanchin an shila Bengaluru police ten an miswa zon lai chu Badra Odisha lama alawin khai hlum fel der to ti an cheta a ain khai hlum na bula chuan diary a hnutchhiah chuta chuan apoi khoi dan zong zong te chu ain puana thu zia ka omani diary a chuan a zia dan chuan Mahalakshmi chu tharuk liam ta khana tunga atira chuan anin lai china chu a romantic in anuam hleya na an thok duna holidays thlengin an hmang duna Mahalakshmi nun hlui chu sherang ma se adu reng thawa thil pek lu tak tak po apechina ni chutia adu emem lai chuan Mahalakshmi chuan arin lo lain a bechadu lova apum pel thata na tho lain mi biain darkar tam tak phone hmang china ti chuan midang abyak san ngei ni na nga ya chu mai ba ka Mahalakshmi chu do thailo le thinrim ma emem thinrim insum thailo le ribuan bon mai chin ani thu te chu azyak bokani chutia Mahalakshmi in pumpel atum tlata wangle midang abia a angai sak that do lo wang chuan anin hau fau china anin hau na sat thei ema wangin kutin thak te po an nei fau china ni anin hawa anin rem le china Ranjan chuan Mahalakshmi chu asum chendal tuwa apu bokani Mahalakshmi chuan adu apiang le sak turin angen china noi sarile rangkacha kutbun thlengin Mahalakshmi tan hian aseng rala anaw Satya puin asuya
a uran jan chuan abial nu Mahalakshmi chu adu takzeta nupuya nei ngei po atuma mase Mahalakshmi chuan ranjan chu ama kidnap tuma puin mi zongjong ma adimwal phawa kuthak tuwa te apu ming chiani tena soya Kerala an pani in baika in phurin an kala chuta chuan Mahalakshmi chuan ama kidnap tuma apuwa mi puin ranjan chu kuren thakron pha shepa chu mai baka ranjan chu police a report suya police te chuan la in station a an sui sale shep bok niin asoyani boruak chalo tak kara aning karpo ato fela hemi nu hian Mahalakshmi chuan ranjan chu sum manga blackmailin aril ru ati ha sakfau china enge mo manga pu chiata vowin ranjan chu nunpa ngai po a mantir man lavani September ni khatkha an pahnia na an tho dun nung ber alo ni ta a September ni nia chuan ranjan chuan Mahalakshmi chu kholin mu adu thu soya Mahalakshmi chuan a chenai na adu chuan kalmai turin atia ti chuan Vikaval apartment complex Mahalakshmi chena fleta chuan avakal ta ni September ni sana chuan an pani in mu chu tharuma achangta a Mahalakshmi chuan ama nei turin alo ti chiama mase ranjan chuan nei adu laya achunga che dan vela wang chuan aring thei to lova an pani chuan in nei poni se an dai re aring to lawa he thu hi ranjan chuan a shil nge ranjana dairia ainzia zel danin Mahalakshmi chuan tha atuma wangin ina chuan arwang dana tur suitcase lian tak mai alo da lok boka athil ngente ati sak theilo chuan Mahalakshmi chuan kut atlak fau to chin bok tin azia kani Mahalakshmi chuan anin hnial nuwa kut tho atum le chu athin rim chuan khwa a hmuta bik lova Mahalakshmi chu bengin abul naya thil sakhadom chuan aluwa akhong te chora ti chuan chhuata atluwa alua changin thisen aron bongal zoi zoya athin rim na chu kaltwang zelin Mahalakshmi chu areklum zuya atha felmeu chuan September ni thum aloni der to darkar engamaza Mahalakshmi ruang chu anin ain ngai to a ingtin nge ruang chu ada bawang tein aril ru senga jingdar som pakhata apartment chu chwasanin abul nai dora chemte siam takawaleya Mahalakshmi taksa chu achandar chanta ni atum dan chuan suitcase a chuan da a lak chwa tuma mase zandreya po building a chuan lu chhuak anom renga wangin aking chhuak ngam telovani ti chuan fridge da chu chaberina cheta a karni thumtal von him arina wangin fridge a chuan Mahalakshmi taksabung sang sang te chu ada a inchung le avel te chu uluk takati fain mire lai tak chuan building chu a chwa santani apoi khoi chuan awum zuya drill nuam le thamwangin awum theilawa Bengaluru wa a unapa hena in puangin chumi nuwa anaw satya pola in puang leya atopa anchena in puya letin anu hena chapchungin in puang leya anu na chu ala zui tani case chu ti top ani zuya achan po pawikhawihtu tu ber awm to lo wangin trial nei thei ani lawa shimna pek tur ber po awm to thlat lawani ranjana dairia thil thleng azia dan te hi thudik ani chuan mecheswal taka wanga pawikhawih na ra phlak tak thleng hi ngai to phak ba kani soito angin pawikhawih tu ber aboral to mewa wangin trial nei thei ani to lawa thunei du te chuan danang takin case chu an khar fil ta ni